lalpa damna official audiobook mizo tonga chair chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna le khabu karon chair chu tur hi lalpa damna official youtube channel ale lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download thein om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zungzung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chukro harna nu ziak tu reng pui chiar tu ma puya lo chukro bungsom ni pasari na baptisma kumsang ni dor pui new market aizol thom no chi rang ne na aizol kho pui chung lalpan min fan tir lai le kho rang min kal tir lai hunania lalpa tel lo chuan thil chete po ka ti thei hau lova kanun chung ril chu zalen hle si in pon lam lan da na ero ka chep hle ani lalpan kanun chu a khwa khir tlat awangin khovel mi hring te zinga cheng velo ang mai hi kania mi hring thlir dana lo thei lo tu langa po lalpan kalsu ati chuan kalvelo mai angaya kalro min ti na hmuna la zakle maila ka kalangai boxia ka hriat ngai po ni lo veng sang mi thina kalin mizo in cheina le nampuan bi kher ngai te chu ka hre thin le ani ma selal pan kal tura min ti na hmuna pia nga chuan ka kalzel angai si kholaya thu soi nen jin chua le thin ngai bok nen kalna tur dang lalpan min hril thin bok awangin ka tul thin bor le ani chu tianga tu taka hun ka man thin lai chuan lalpa thu chu ka hnen alo thleng le ta ka fanu lo ngai thate baptisma thu hi ka hril don che ani baptisma dik tak chu lal i suwa hna in mi hring hlui khen bele thi ani nuwa a hna phuma om le a mi thar diai nia in thole na hi baptisma dik tak chu ani ti chuan tharau thianglim baptisma le me baptisma a oma tun huna hian tharau thianglim baptisma chu in ram hian in chang to a me baptisma chu an chan fia theinan le me baptisma chuan ti thianglim an ni theinan me baptisma thu hi iron soi war hle don nia ti in baptisma thu te chu lalpan min hril tamol mola ngoi rangin ka ngai thla a bible chang chiar tur min ron pek chu ka chiara luka bung thum chang som paru zohana chuan achanga anja hnena keizongin tuin ka baptist thin chewa nima sela keima aya miro pui alo kaldone a phe khok hrui phel tlak po kanilove ani chuan tharau thianglim le mein a baptisang cheu ti hi baptisma ka chang to a tharau thianglim baptisma po ka chang to a me baptisma hanti tak me chu ka chan le chan lo ka hreta hau lo me a ngoi rangin ka thinlung chuan ka inzota ka thinlung ngai tu na chu lalpa na hriata wangin lalpa thu chu ka hnen alo thleng le ta a ka fanu enga ngei boy na tura om reng lo baptisma tak chu i chang to a tharau thianglim baptisma po i chang to boka me baptisma po i chang me kani hi me baptisma i chana wangin i mi hring hlui kan faina zong hli rin ka hruai che ani hi min ron tia chu ve le chuan me baptisma ka chang me kani ti khalo hre ta a lalpa kalome me baptisma chu min chan tir zela kanat na tur po ni ma se kapa apoilo min kang fai vekro ti thianglim kani na tur chuan me baptisma chu min chan tir zero lalpa ka du che kapa ka ngai lu tuk che tharau thianglim ka thian du tak min hruai zelang che in then mi alawang o ti in ka bef mola pathian chu pa fa pa tharau thianglim ani angin kan hena chuan alo kalani pathiana mi pathum te chuan anja in min laina ema keipo an laka chuan ka pangchangin nuam ka ti ema ka thlamuang hlia bokani eng har san na le hre ompo tuarila me baptisin ka omani kami hring luizia kan faina ani ti ka hria me baptisa ko om chu pa fa pa tharau thianglim chuan min hriat pui veka min en renga min chel tlata ka hre om lai berpo chuan avilin min vil tlat thinani englai ma in min kalsan ngai lo chungin ka hre om zual chang hian min kuang ko in ka kutwanin min chel reng thinani kami hring hlui kan fai tu chu kan fai ani ma chuan ti dang ka du ngai lo
min lai nat em ani ti ka hria chu chuan an du zong ti turin chakna min petrin hre om na hi ka chou chu ani lova ma se ka hre om na sat pau le ka pa pathian chuan min du na sale zual thina chu ka thlel em thina ni lalpa pathian chu ka tan a that awangin fiam thu ka tho san phal lova nui tura aman min ti ani lo chuan ka nui san phal lo ka tu le ka fa te ka mo te po ama ain ka ngai sak phal lo kanuna lal ber chu lalpa pathian chu ani ringot me ani chu tianga kumsom ni bor lalpa nen in po taka kan lo len dun to awang chuan amma sabera lalpa ti zel lo chu ka thiam talawani lalpa ro pui ro se keinu mol tak hetianga lalpan min lo hruai ve du hi ka valom em ka ngai tu chian po le ka lom na azwal tul thin lalpan ka thin lung phe ka thu azia zong te hi keinu mol ve mai hian ka soi chuak thiam si lo chu tak chu lalpa laka ka in thlun em na thin chu ani mi fing le mi thiam te hne na lalpa thu soi te hi soi ni se chuan lalpa tan hian a tangkai na sa don sia keinu mol tak hne na hian lalpan thu tam tak a soi sia wangin a hlok talo deuh don ani hi ka ti thin kamol anga ziak tura lalpan min ti awange ro chuan ka ziak ta zel mai chu ni hi engkong zong po ni se lalpa lo ro pui berzel ro se baptisma dik tak chu lal iswa thina phum na le krista thole nun kan nun alo ni to zo na chu baptisma dik tak chu ani chu baptisma dik tak chu hrechiang tur le change turin lalpan ami te min du ani a en tirna tui a thloremo in hnim ema chu kan lo mang thin ani poin a en tirna ani ti hria pathianin atak min chan tira du tak lal iswa ne na khen be thi phum bo nia krista thole nun thara kai tho kan ni na chu hrechianga chang tu ni turin min du ani baptisma dik tak chang si lawa tuya thlor emo hnim phum ema chu voi tam tak lo chang to mai la lalpa pathianin baptisma chang lawa min chiar tel tho don ani chu wangin baptisma dik tak chang tura lalpan min hroi thlena tumna hmun chu hrechiangin a en tirna tuya in hnim le a thlor kan hmang ani poin a hnena kan omangai tak zetani lali suan hena baptis kan ni lo chuan pa pathianen in remin chatuanin kanom thei don lawani awa poi don tak em lali suan hena baptis kan ni na chia chu pathian hena kan om theina om chun chu ani chu khongai na awang liao lewa kan chan chu ani pian tharna kan ti chu ni tharau thiang lim baptisma kan pian thar nuwa tharau thiang lim khoi non na kan chan chu ania pentecost nia tharau thiang lim alo thlen ang maya tharau thiang limin min khoi nona min baptis non le na chu ni kanuna fia taka ka mu chu sangkhat zakwa somsari pali kumkwa kani kumin khongai na awanga chan dam na changin lali su hne na baptisin ka oma ka piang thara sangkhat zakwa songkwa pakhat kuma tharau thiang lim baptis khoi non na ka chang le ta sangkhat zakwa somsari pali le sangkhat zakwa songkwa pakhat inkar kumsom paruk chung kha ring tu ti sami ni in ka hun ka mangani he kumsom paruk chung hian lalpa tan thahnem ka ngai em thina lalpan choi moina tlanga te po min hungin keima mangin mi ten pathian mal som na po andong thina ni ma se heng kumsom paruk chung hian ka du tok china lalpa chu kalau zui thina athu thuwa hruai thein ka om ngai lo adu dana min hruai atum vele kalau tang le tlat thina thi si lo nung tak thei si lovin nun laklo takin kalau om thina lalpa chu ka du dan ti puitlin tir tumin kanor fo thina ka hlo tin chang oma petera masa nun ka nei hun chung ania mi fel lo le mi sual ka mu tam hun chung chu ani chu tianga ring tu ti sami chu tun huna hian kan tam berani nang unaw enge idin hun vele ring tu ti sami nia kumsom paruk hun kalau man nu chuan kanu chul kan sara anat awangin sangkhat zakwa songkwa pakhata tharau thiang lim khoi non baptisma chu kalau changta ani lalpa chu fakinom ro se hallelujah tharau thiang lim baptisma ka chan nu chuan ka du na ti puitlin tir tuma lalpa ka uthin na ram chu atopa ama du dan ti puitlin du na rama chuan kalut ta ani heram in chen fel takhi keima achang tu hian ka hrechiang ani ka om na ram masa ami cancel tur tam tak om de chu lalpan aron cancel mia
kalak tu ram thar zia chu keima aron da lut ta zung ani kharau thianghlim baptisma kalau chan hnu chuan ka thuin eng ma ka ti theilawa lalpan adu dan hli rimin hruaita a ka chan na turte ka mual pho na turte ka tor na turte ka re the na turte kal sual nun ka hlo na tur po ni se ka hre ngoi thil po ti lo ngai se lalpa du dan ani si chuan trap zoi le zak tak chung point ka ti zel alo ngai ta a ka ui ngoi te po ni se lalpa du lo zong chu ka pai zel alo ngai ta boka ka du dan che te po rol a thei lo fai ta veka ka du lo dan veka hruain ka lo om ta ni tharau thianghlim baptisma ka lo chan hnu atang hian alom pathian hi sual ka ti thei tak em ni ama thu chau angai sanga a thu chau ti puitling tur chuan akal ngau meya zui zel lo ila ka tan thina ni boxi ani nom ka ti thin hle ani kanin em chu ka zui lo thei boxi lo isual lu tu mangai pathian ka ni itia ini tak der lo hi ti chungin ka zui zel ta mai ani keima thilin thak thleng hlok ka hriat chian em chu tharau thianghlim baptisma ka chan atang chia chuan lalpa du dan zela om du na thin lung chu pekin ko omani ti hiani chu wang chuan ani ning thin hle maila lalpa thuang zela ko om le mai thei thin na chu tharau thil pek rang te chu pekin ko om bel zela fin na le thil ti theina school ani ringot mai mi hring clear dan atang chuan nui za thlak tak ve mai maya mi ten min ti na tur tam khop mai ka chak lo ve le a lalpan chaka min puan zel na ram chu ani mi hring ram le pathian in hlek thoi na ram ani ber mai tharau thianghlim baptisma han chan chu nuam hle tura ka ngaya mi hring lama tang chuan alo nuam azong lo meya ka mi hring du dan kal zong hli ka du lo dana hruai ka lo ni ta zo kani keima nu na lalpa athu em na ram lalpa ti kher na ram lalpan a ayalal dang pakhat ma om aphal lo na ram chu alo nia hallelujah ti a thei ta hau lova he ha hui ha tia trap chunga cross zo na alo ni ta zo kani ma se ka thin lunga mun lai li taka tu ma ti che thei lo turin lalpa du dan le athu ani phot chuan eng po apoi lo ti hi a om ta tlat tani ka u naw du tak nang tharau thianghlim baptisma chu i chang to em khoi nonin i om to em tharau thianghlim baptisma changa khoi non ka ni lo chuan lalpa tan karim atui lova lalpa tan hnok sak tok le ka thanem ngai hle ka lo ni mai thin kan thorim na po chu a thon mai ani chu wangin tharau thianghlim baptisma changa khoi non kan ngai ani tharau thianghlim baptisma kan lo chan che hian har sa in hri om ma se lalpa thu ani phot chuan lalpa du dan ani phot chuan a poilo tia ti puitlin du na pekin kan oma kan thin lung phe ka zia sakin kan om ta ani trap chungin lalpa kong chu zo maila lalpa chu kan chunga alom ve thung to a keini po lalpa laka kan ngampa a adu zong takin kan omani ti kan hre chianga kan thla amuangin kan nun chungril tak chu azale nani avaro pui em hallelujah kan du dana thil engma soi theilo le ti theilowa dan che vek ni maila kan zale nani he ha hui ha chu tam hle ma se lalpan min du in min lomani lalpa du dan ti puitling tura keima ni nun in hneka kan ru na chu lalpa ta na moi ema ari ring le boka chu wangin kan chaklo apiang in lalpa lama kan lo chak ta thina ni kan chan na le thiam lo chan na tur po ni se lalpa du dan zoka kan om tlat na chu kan chak na le ne na chu alo ni chu wang chuan alom mu sit om tak le ne so taka mi ten an nui zat mai thin ni ma ila kan chak le thina kan ne le thin na chu chak na thuruk chu khovel hian a hrelawa anei thei bok lo ani tharau thianghlim baptisma changtu te chan vo chu ani avaro pui em lalpa chu fakinom ro se keini chu kan na a lalpa adam thunga kan lunga oi lova lalpa ero alunga oi thung si lalpa chu alal ema keini ero chi alo ni in adu du min ti tir zai me ni chi alo tir chi kan ni awangin kan peilo thil ti tur chu tam hle ma se trap zoi chung po in kan ti zela kan nun chung ril ero a hlimin a thlamuang ani fa nia lal taka kan pa pathian kan tir kwal zat thin naram chu ti top sakin kan om to a kan pa pathian chi alo le a tir chi ani ve thung narama chuan hruailu in kan lo om ta zoka churama chuan keima ni atangin lalpan hlok na damna hlimna
lom na lung oi na chu alo mu tran thei ve ta a chu wang chuan tharau thianghlim baptisma khoi non na kan chan nge hi alo ngai thin ani ti sa thil ti te chu pai bowin na om hret zela tharau ra chu keima ni a thun lu in a om ta zelani lalpa chu ro pui ber ro se mei baptisma chu mei chu kang fai tu ania kan mi hring hlui kan fai na mei baptisma chu ani keima nu na bok ka riat fe em le chu tharau thianghlim baptisma kalo chan khan pathian chu lal tak le thu nei takin ka hnen alo kalta a suali ka ti hle a ka du lo chung po in a thu thua om du na thin lung pek ka ni awangin a thu chu trap chung po in ka zon tamai thina mei baptisma ka chan hnuai ro chuan ka mi hring hlui kang fai vek tura thil lo kal te chu anna lutuka pathian chu sual ti in hau po ka hau pe to lo ka tan na hle ma se ka ta na tha ani ti hrian na fia tak ka lo nei to awangin ka tuar tlok meya lalpan ka mi hring hlui a eng ber chunge har rala tum chu ti in kanun chu ka in en chiang in ka in bi chiang tak thina ni lalpa hre om na hi la boro ti emo isual hle mai ti emo in lalpa chu ka betalova lalpa ka eng laya hiang nge kan fai tur la om ti in lalpa chu ka zot ta zok thina ni tharau thianglima baptis kani khachuan nasa takin lal ani zia hre turin ka du dan kalin min hruai na sak ema mei baptis min chan tir nuwa chuan ka thinlung chun tlang tur nge nat na min ron pezel ta thungani ka mi hring luizia tamlu tuk kan fai ani na tura mei baptisma ka han chang chumo ana thei te asin taksanat na lam ani in ana thei tur ang ber le mang an thlak thei tur ang ber ka thinlung pinange nge thei tur cancer te kalpani na thok thei lo te thok boya tluk top te luhaya tluk top te le adang dangan ni sum lampang ani la in cheng khatma kol lo te in min da soi chiat na lam ni se tuma mungam to lo tur khopa soi chiat na ania mual pho na lam la pathian ming lam ri po za thla khopa mual pho na ani thil zong chu ka thin lung chun tlang thei tur nge nat na min siam thei tu vek ani mai ka mi hring du dan le thati zong te thiat tur le bang fai tura kan fai na mei baptisma chan chu ana thei lu tuka mi hring che tur le lo tang ei tur om to lo khop na hli rania arap thla nge mei ma se chu kan fai kan ni na hmuna nge chuan mo lalpa pathian nen in bia in kan in kom thina van dai fim dam song na chuan min ron tuam thina ni hallelujah chu kan un chuan ka thalel ema engwang ma in ka kalsan phal to lawani chu nun thleng zo tur thil hi pakhat ma ka hrelawa ka hmulo bokani lalpa ka chunga alom na le ahlim na le lungoi na chu ka du ber alo ni to a ka hlim ve em chang po hian lalpa I hlim ve em ti in ka zot thuai thina ni lalpan dor min pe a kanin hral that le ni te hian lalpa I lom ve em ti in ka zot phota lalpa alom chuan kalom ngam ve chau thina ni kani tin khosak na hian lalpa lom lo na kalo lom wakang ti hi ka lau thei hle a lalpa chu eng kima ka ngai chang tok me ni lalpa hlim ve lo na hlim kalo ching thin lu tuka lalpan min khak fok to thina wangin lalpa hlim ve si lawa hlim takalo om hi ka lau to ani ka za em thil pakhat han soila kan chung kwa dam taka lalpan kho eng moi min hu tir le tamei chu kalom ema lalpa ne na lom thu ka soya hlim em min ka omani chu tia hlim taka kom lai chuan lalpa chuan ke chu ka hlim ve lo vo in hi in chung kwa in du ti nan le soinan in man hi ka hlawani aron tia kalo hlim te reng nen lalpa ma chuan ka zak talu tuka lalpa mingai dam ro kalo ngai to phak lo ani dam taka kan chung kwa min om tir hi kalo lom em ringata dam na min pe ka wanga I thin lung kan ti nat le na tur chu kalo hre hau lo ani lalpa mingai dam ro ka ti ta chula ka zak le ani lalpa hlim lo na hlima lom fo thin nun nei kan ya wangin lalpan min khakin min kang fai tu tharau thianghlim mei chuan min baptist ta thin ani heti ema kan fai ngai kan ni ti kalo in hret ngai lo renga ma se kan fai ngai reng kalo ni si chu wang tak chuan tharau thianghlim mei baptisma chu ka chan nge alo ngaya lalpan min chan tir ta ani lalpa ta na rim tuile mi tangkai kan ni theinan lalpan kang fai tu mei chuan min baptista ani kavalom lalpa chu fakinom ro se khreom ma se kalom ani thamuan tu ka du lo
katuar zel zokang rule thing tisa akin ma chuan thamuan tu re reng ka du lo kalo ti ve theita hallelujah kalal pa dam na tur chuan nama ila apoilo kalo ti ve theita ni tharau thianglim baptist khoi non na kan chan hnu hian tharau thianglim mei baptisma kan changa mi zong zong pathianin min hruai dan ero ain ang vek lova akar om dewa heng baptisma pani te hi achantir an oma arwala achantir an om boka chu chu manin kan riat fia turani kan nun lalpan min hruai dan chu keima ni le lalpa chu a hrechiang tu ber kan ni thin me baptisma han ti hi amoi ka tin a chiang ke kok le in ka ria rang ka chak po amoi na le hlut na lang tur chuan me ya ro chor chor angai thinang hian ke ni pathian fa te po hi Kristanun moi le thianglim le hlutak alo lan chian theina tur chuan tharau thianglim mei chuan min ro ta chor chor mei hlomani ma ni masial tak kan ni na kang fai turin kan thil ti na sang sanga tluan lo na me ya ro in kan oma lalpa lam kan hoi du lo na kang fai turin taksanat na me ya ro in kan oma kan thin chian na le it sing na kang fai turin chung ko in ngei lo na me ya baptisin kan oma kan chapo na le tha in ti na dik in ti na kang fai turin soi se na le musit na mual pho na me ya baptisin kan oma zu le drugs le mi pat mei chian na kan bol lo na kang fai turin nat na le boi na sang sang me ya baptisin kan om boka kan mi hring zia chelutuk lalpa ta na rim chia le ten om zong zong te chu tharau thianglim mei chuan kan fai vek atum tak ani awangin tun huna hian mei baptist chu lalpan afa te zinga hian a thlen tira nasa takin a thlen tirani pathian fa te kan ni na ang taka kan taksa kan rilru kan tharau ti thianglima a oma lalpa ma moi taka kanin lan thei theu na turin tharau thianglim le mein min baptist me kani meya baptist me kan ni hlom wangin tun huna hian lalpa chung te hi kong sang sangin kan nun arum chu ani ana kan ti hlom chor chor le mai pathian fa kan ni na thil ti theina la aman thei bok si lo pathian fa ni chuan in ti dam la ke ni po min ti dam ta che ti in khovelin ne so takin min awin min thli reng mai bok si kan pa pathian la omlo ang me na ngoi tlat mai bok si lalpa phat san thei to si lovin lalpa chu kan vuan ran meya awan lu hai thak tak em ti ro u mei baptisma chan chu mi hring chuan nuam ati ta hau lo mai hallelujah po akha ta phar mai hei ha hui ha tia nun rum na avatam em tun huna hian kan hriat tur poimo tak chu mei baptisma kan chang mek ani ti hiani kan ram chu Krista thina le phuma om na a thole na chuan baptisin kan lo om to a nasa takin hlimin kan lamin kan lo al chuak to thina tharau thil pek sang sang te dong le kengin kan lo om hlom to thina ni chumi hnuah po chuan ser tan non na ti in tharau thianglim khoi non na baptisma chu kan chang le ta a rampum pui huwa pin chung chu alo thleng to ani kan du dan kalin lalpa pathian chuan lal le thu nei tu ani zia chu aron lan tira kan du lo zonga hruain kan om hloma phun chiar chungin lalpa kong chu kan zo ta huai me ani ti chuan tun huna hian kan pa pathian chuan mei baptisma kan mi hring hlui kan faina turin aron thlen tir le ta a mei baptisma chu kan chang mek ta hloma chu mei baptisma kan faina chuan kan mi hring hlui ni na sual zia chu che ei tur om theilo tur khopa min kan faya min ti thiang lim chu tumani kan du emo du lo emo lalpan angai tu lo kan nun thiang lim moi na chu kan taksa nge lang chuak turin rang ka chak moi na le hlut na lang tura meya an ro ang hian lalpan afa te hi tharau thiang lim meya chuan min ro a min baptista me kani meya mi ro emo hal emo ani chuan tuin nge na ti lowang an na nge turania analu tuk chu om ngai na a om lova che dan tu re nga om lo topani chu ta chuan kan hriat le tur poimo tak mai chu lalpan min du sak em awanga mei baptisma hi min chan tirani ti hiani lalpan fa mangai le adu sak te chu ama kan an theina min thununa min vua a kan faina meya chuan min om tir thinani ama nun moi tak le ro pui tak le hlutak kan taksa ngei lang chuak turin min hruai thina chu mei baptist na kaltlang te chuan Krista nun moi le hlutak chu an taksa ngei ti lanin alo om ta thinani hallelujah avaro pui em lalpa chu fakin om ro se
mei baptisma chang tu te chu an trong kam man dana te an thil ti du dana te an che dana te an ril ruput dana te ariat ema lalpa du dan lo chuan engma an tingam lova engkima lalpa chu an tri top mai ani lalpa du lo zong ani chuan an ham than na tur le an ro pui na tur le moi na tur po ni se an nol top topa an nun le taksa chuan pathian choi moi tum ni to lovin pathian chu an choi moi to zo kani hallelujah an mi hring hlui kan fainan hian mei baptisma chu an changani ti an in hria chu wangin an thin lung nat ngoi na tur thil an chunga alo thlenin lalpa ka englai hinge kan fai tur omle ti in an nun chu an bi wat zok thin lalpa chuan an ma nia kan fai ngai lai chu hrilin an torna le an nat na huna nge chuan lalpa nen leng dunin an hlimin an lom em thin ani o awahan ro pui rin na mi huai sen local ta te ang mai khan an torna huna tang chuan van in hong an muwa me pui chunga nge chuan lalpa nen an in koma tan ina po lalpa nen anom duna sakei bang nei pu ka po lalpa nen om dunin sakei bang nei kha te an ti chi sak thin ani hallelujah me baptisma an chana wanga an torna zong te chuan lalpa pathian an nanuna a hruai luta an nun chu a eng tholin a thlamuang hlia ani lalpa lung oina le hlim na tur hlir chu an thupui ber alo ni to a chu wang chuan mi hring thlir dana chaklo angin langma se an chaka ro tavek angin langma se an nung tha hle ani pathian fa ni wanga tharau thil pek rang an lo don to le an lo ken lop thin te man chua theilo na huna an omani ti in hria in man chua phet an tum to lova ma ni intidam thei rengin intidam du silovin lalpa awang chuan lalpa dam na tur zokin an om ta ani khovel chuan pathian mi ni talo ang hian in ngaya ma se lalpa nen chuan an in po thuk tula thian in kom ang main a in kom ta zok si ani farisai te le sa khomi tha te poin an nun chu an thre thiam phak talova lalpa ero chuan a hurenga a thre thiam em ani hallelujah kan du le du lo po min zot mi alova kan thiang hlem na tur le ama dan la tu kan ni na tura kan fai na mei baptisma min chan tir tu lalpa pathian chu fakinom ro se ani chuan chatuan dai thil min ngai tu saka keini ro chuan khovela luang ral mai thil chau kan ngai to in kan lo du thin sia kan du dan min han zot vai se chuan leilunga luang ral mai tur kan nei theina na ro min rel saka min hruai turin kan chang nge om sia chu kan pa pathianin min hriat chian mawangin kan du le du lo po min zot lovin kan mi hring du dan te tang fai turin mei baptisma chu min chan tir ta hlomani na kan ti in hre om kan tia kan manga anga ma se kan that na turte nun na turte kan thiang lem na turte alo ni kristari ru kan pun na turani kan thil ti eng kima lalpa ro puina turani hei hi harna hnung ber chuania he harna hnung mi hring hlui kan fai na mei baptisma hian kan har lawani chuan kan tan ti kaina om to lo tun ma ha dam taka tharau thiang lim na to alo thleng thin angkha kan nun la chuak turin mu tur le don tur a om to lo keima ni mi hring hlui zia a thi na ze la chau lalpa nen kan leng dunin kan in kom thei to ani chu wangin mei baptisma kan chang mek ani ti hria in kan torna huna nge hian lalpa keima hian enge kan fai tur om ti in lalpa chu izo tang u ma ni nun in hum him mi lovin lalpa hne na ikalang u ichuan ani chuan keima nia kan fai ngai chu min hrilin min kan fai sakanga kan torna huna nge chuan lalpa thiang lim na tromin thamuang takle eng thol takin kanom thei don ani ichuan eng po lo thleng se lalpa wangin kan lo ma chon vek thei to anga lalpa tan kan nun chu ni tinin alo mar tar to ang kan hnunga local tur chuan tharau thiang lim le mein a baptis ang cheu lalpan malsom chero se